ole dromir thla ni somni pakua lo ni ta Russia Ukraine in do ni zali somrukna ni tareng mai boruak zia omlam a in azwal zel chhun ni tinin ti ang mai khan in do na lian jok lampanin heram pani te hi anin nor ton zel chu ni ber hi kan soi photo ang khan Ukraine tan ral thuam an thon lian tial tiala teng air defense missile nen tuna in do thlona an soi rile ta US le athui hroi te chuan van boruak ka kum tam tak ro lo rel to thren F-16 chu Ukraine tan pek an tin tua mek ani kan thon lut don ti in chiang takin soidu hri lo ma se Ukraine tana jet coalition din chu US le NATO member dang te chuan an thlop don ni in G7 meeting a po khan chiang takin an soi rei tak Ukraine in a lo dil to in do thlona chu Kyiv chuan adil hlotling don ta ani mel ta hle a hei hian in do na boruak a thlak dang lam tur an ngai game changer ani ngei don ni in Zelensky chuan a soi ma se a ngong ero aturu don Russia hian en liam mai mai atum bik don lova van boruak thunun na konga khovela ramchak Russia chuan Ukraine in do na hian a in do thlona te thapui tho turin ala tir chuak lova khoi lai rambial le beipui thlak le jan khat chet na angring nein han leu kol bak chu full scale taka in do thlona chet sup sup om hri lova Ukraine lam hian an el phak che lo wang le ground lama chet lam chu Russia chet dana ni zo ka wangin fighter jet beipui thlak na turu tak tak kan la mulo tlukani mase F-16 nen Kyiv an ron che chuak ani chuan Russian Aerospace Force te chuan na hau tak tak han nei ve ngal tura ngai ani ingam chuan F-16 ron tir lut ro in vo na tong kam hriat nuam lo takani khotlang ho hi mei mangin infiam su se mei mangin men ron fiamin chet ron la to su se ti in Russia lam man tong chuak ta playing with fire Ukraine tana F-16 jets thon tura west chet na chu mei manga infiam na ani bansan ro seti in Russia an out chuak ta US Russia top diplomat chuan khotlang ram te chuan Ukraine US siam F-16 fighter jet pek an ram ti awangin hei hi mei manga in khel na le infiam na ani thu bansan ngal tura an du thu an chak chuaka chu boina ron chuak tur chu pom theilo khopa lian ani don ani anti meine nan in khelani rin hel rol lavin ti in foreign minister Sergei Lavrov chuan Russian TV interview wa soya tin Lavrov hian Washington London le EU te chuan an satellite te mangtang ka in Russia ti chaklo dan turan zonga ma an la mekani ti in na soisel bok khotlang thlona te hi kan lo kap hlavek don boina lian zok athlen boina lian zok athleng nge yang boina ti re antum lova boina ti pun lun antumani ati khotlang lam hian Ukraine hena F-16 an petak tak don emni thu thar bera chuan US chuan Kyiv tana in do thlona pek tumna omle training chungchang an thlop don ti an lo sei to a Netherlands chuan Ukraine F-16 fighter jet thon chu an ngei tu na sa hle a ma se thutluk na hnung ber an la siam lo ni in Dutch Prime Minister Mark Rutte chuan a soi tunkar tir lam kha Netherlands chuan Ukraine pilot te chu arang thayang bera F-16 thodan zirtir tran an du thuan soi Netherlands chuan Ukraine fighter jet athon don emti zona changin Prime Minister Rutte chuan news conference a thutluk na hnung ber siam malani lo thu a soya ma se training kan thlop ani chuan adot le turpo hi kan ngai tu chiang hle ti na ni ati a zia chu training an pek don chuan training pek zo an khal tur Ukraine tana pek tur F-16 pek thlengin an hnial lo tin atlukani F-16 thon chungchang a thutluk na engpo chu US phalna ain ngatani ti in Rutte chuan a soya Netherlands chuan tuna hian F-16 te chu an choltir ti top chawan tum meka hei wang hian fighter jet pek tur an nei thei don ni in an soi Dutch Defense Ministry chinchia danin Netherlands hian tuna hian operational F-16 somni pali an naya
kum sang ni som ni pali lai hol vela chuan choltir an tum to a tuna hian jet dang som pariat chu hral chhuah thein ni a heng zinga som pani chu provisional hral alo ni to thung US President Joe Biden chuan Ukrainian pilot te tan F-16 training program nei chu a thlopa Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Biden a hnena thlona te hi Russia ram chung lunan Russia bai nan man ani lo tur thuwa tiam to bok hei hi an ti dan thin ani ve zia missile le rocket kap thui thei jok an pek lai po khan Russia ram chung bai lova Ukraine ram ron bai tu Russia si pai te bai nan chau mang turin an in tiam hei hi Russia la kanai to an in then ve na pakhat ani a ani na taka chuan Ukraine hian an dong ani chuan an don nuwa an don to nuwa chuan an du dan angin an mang le thau thin Ukraine hian omze om thama Russian indo thlona beile thei tur chuan F-16 Zaborvel tal an na yangai don ni in mithiam te chuan an chuta Russia hian indo thlona thaza tak tak an nei MiG-31 interceptor zasum ko pariat lai an neya MiG-31 interceptor sangkha zako somret pakhata an siam chhuah hi zasom ni pakwa an service tir meka sang ni som pakwa mi MiG-35 te Su-27 somret panga kuma an siam chhuah tran zathum somnga pakwa an service tir mek boka Su-30 sang ni som pani varzon za som an kol boka Su-34 multi-role sang ni paruka an siam chhuah za somli pasari an nei boka Su-35 sang ni som pathuma mi za som an nei bok Su-57 sang ni som nia an siam chhuah an kol nual bok F-16 za po ronthon se van boruwa ka Russian pilot te chung nun dan enin Ukraine hian an la khing tok lo via wang ti a hriat thaya ma se an chhei buai ve viau tura ngai ani I sa zote chanela khan F-16 an thon tur hi eng ang taka thange ani bel chian na kan ron da don ani in lo envek don nia Ukraine nun na chan him tu an air defense Zelensky chuan a Air Force 10 drone mangin Russia ram chung an bei chu a fakle a Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Russia in drone manga Kiev a bei na sat ber nuwa aram Air Defense Force te chu a fakle Sipai Commander 10 Russia in kamikaze drone an ron tir tam jok chu an ti chet thu an soya an soi nuwa Zelensky chuan hero an ni ate Mase Ukraine mi pani an thitel mi engemozat an hliambok Russia hian tun hnaikar engemozat chung khan Kiev a hian beipuan thlak to a beipuan thlak chu an ti zual sawa nasa zokin chet an la nasa taka khopui ven te chu hne tumin an bei mei thla chunga Russia in Kiev a bei voi som palina ni a khopui mi puiten kumza somngat suang kalta a khopui din champha Kiev day lom tura anin buat sei lai thlenga ni a inrin ni zan kha tun hnaya drone jet dat ber trumani Kiev mayor Vitali Klitschko chuan Russia be pui thlak na hi alien hle ni in a soya drone te chu mun rang rang atangin an ron lut ni in a soi building engemaza drone be na awangin a chhia ti soya mundanga chuan Ukraine mar thlang lama Zaitomir khopuya chuan chen na in som ni paruk vela chhia Chubaka school le medical unit te po achiani in online news site Ukrainska Pravda chuan soi Mase sipai how tu te chuan Ukraine Air Defense Force te chuan Russia in Iran siam drone somnga pakwa aka chua zinga somnga pariat chu an kap thlani in an soi a Air Force fakna thu soin Mr Zelensky chuan melma drone le missile in ka thlaka piang hian nun na chan him in ni mi hoi sen in ni ate Anhuwa zan lama thuwa soina drone beina tamjok chu ti to pani a heng sahid drone te hian nun na lak an tumna tamjok chu ti to pani chu tiang ti theitu mitin chunga lom thu ka soyani ati ki fa cheng Anastasia chuan zana amut lain tuk verbula drone thlog ri a hriat thuwa soya chu chuan ati har thuwa soya chu ta chuan flat chunga eng lian tak ka hmuwa a eng em a hei wang hian engma ka hmu chiang theilo hial ti in BBC a hrila puak ri a ring hle a eng mai boka chhun en lai ang mai ani ati
soituangin inrin ni zana Russia chuan drone somnga pakua Ukraine an tir luta nasa takin che dan la ni in Kiev chuan a soya ma se somnga pako zinga somnga pariat an kap thlani in Ukraine chuan an soya ni makinti VM enge achan Russia drone an kap thladeu zel hi Ukraine hian Russian thi chil drone an lo kap thladeu zel ni in nanin soya engman ruange an man han bi chiang don te ang heng drone beinan hian air defense lian S300 le ko thlang lamin an pek Patriot le na sam te hi man chi an ni lova abi ka siam drone ka thlak na man anga yani drone te hi radio frequency le infrared emo eng zung engemo signal emo mu thei lo zung zam manga thunu na ni a hei wang hian Israel phei chuan chu drone ron kalna chu zung zam mina aron khal kwal na le akal zel na tur te a chui thei chu tiang chuan man ro thabik nen drone ron kalna le akal zel na tur engemo chen a chui thei to a aman ro big manga ka thla ka ngai bokani Ukraine hian anti drone gun mangin Russia drone te chuan kap thlatlang pui heng drone tla atang te hian intelligence an khon khom bok drone ka thlak na silai mangin radio signal mang vekin drone te chu anti jama atam jok chu puak lawin akong abova ahriat na boya wangin atlata thina ni Ukraine hian anti drone gun mangin Russia drone te chu remote disable le ti tlak nanan manga hetatang hian information tamtak an khon khom Ukrainian company Vertas Technology chuan KVS G6 an siama hei hi long range anti drone gun ania radio signal manga Russian drone ti zamna ni heral thuam hi Ukraine khopui Ivano-Frankia siamani a kilometer thum thleng ani lo le mel khat le meter zariat emo vel thleng drone ron kal la vil thei Russia le Ukraine te pani hian anti-aircraft gun hlui mangin drone an kap thlatlang puya anti-drone gun hian drone te chu ataksa ti chelawin ati buaya an tlata thina ni drone hi kan ti chelawa inbek pona a hlo chuan coordination a hlo ti na ni a kalna tur kong abova drone hi azamna hmunhmuna atla thlata thina ani lo le thli na hruai bo thei a chan chu athunun thei lo wangani ti in Yaroslav Filimonov Vertas Technology Director chuan a soi Ukraine ramru veng tu te hian anti drone gun mangin melma UAV neutralize turin hlotling takin che dan la a company hian silai somriat chuang an siam chuak to heng device te hi dollar singkhat sang ni man ve an ni a mase anti drone gun order tam tak hi volunteer organization le donor te hne na tanga la ka ni ti Filimonov chuan Radio Free Europe ril he in do na a Ukrainian anti drone man dang le chu EDM4A sani a hei hi Lithuania NT service na an siamani ve thung electromagnetic pulse mangin Russian drone te hriat na chu anti jama atlamai thin heng zinga sa chuang chu Ukraine si paite hna an peto ni in news kan lak na chuan soi drone in beina hi he in dona hian hun le hun tamzok lua tu ani mun poimo tak chang tu ani a rampani hian heng man ruate hi en thlak nan recognition satan bom thlak nan le thildanga tan an mangbok Center for Naval Analysis te Unmanned and Robotic Military System lama mithiam Samuel Bendet chuan anti-drone gun ang chiral thuam hi an mamohle ni in a soi heti la hian Ukraine hian Israel siam drone le thildang local hriat zung na tur drone radar thajet mai an thon to boka Ukraine hian an mangmek hei hi an tangkai pui hle boka Ukraine tan Israel hian ral thuam thon du hri lo ma se mi hring tran pui na le drone local man na tur an thon to thung hei le mei thachunga Kiev be voi som pangana inrin ni me ni som ni pasaria Russia in drone tam tak Kiev atir lo nu khan mei thachunga avoi som panganan Ukraine khopui Kiev chu tukin jing thotran ni jing khan Russia chuan boruak ral thuam mangin an beile tangeng mai bom enge moza ta puaka tun thachunga Russia in khopui be voi som pangana ni ta hial mai thotran ni jing khan Mayor Vitali Klitschko soidan chuan Kiev bula missile ka thla ka ni thuwa soya air defense ten na an thok tha te soi
khopui chunga district engemaw zata bompuak ri hriat ani thu a soya Kiev khopui chunga hmun hlui podila po bomtla in chunga ti chiani ina soibok ani mewar le khopui sipai administration te chuan bepui thlak na hian thian omlo ni ina soi tho tran nia bepui thlak na hi missile le drone manga beina missile le drone manga Russia chet na ni a ama zan khan ki fa drone manga bepui thlak na lian ber lo thleng to a mi pakhata thia mi engemaw zat an hliam bok ani official te chuan pathian ni jing khan khopui chunga air defense te chuan khopui chung le a che vela drone somli an kap thla ni in an soibok drone tamjok hi Iran siam cha hit loitering munition ani thu Kiev Independent News website chuan a soi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan an ram veng him tu air defense force te chunga lom thu a soya an parliament tengenin Iranin Russia hnen ral thuama pe ka wangin hrek na siam turin angena Iran thon lu zinga hian sahid drone potelani tuna hian Russia in Ukraine be na thlipui chu kar khata voi engemaw zata ron thok to ani ti in Ukraine President Zelensky chuan a soya min be na hi azwal zelani ati tukin zinga be pui thlak na kha he thubot seilai hian thukim chang kan hreman hri lovani Reuters News Agency chuan tho tran ni jing khan khopui le Ukraine ram dangte air raid alat khopui le Ukraine mun danga te air raid alat ti ri ka ni a heti lai hian bompuak thom engemaw zat thriat tur om ni ina soi thlasom panga kalta atanga Russia in full scale invasion anei tana tangin hunrei tak chung Ukraine counter offensive an lo tiam to chu lian zoka kalpui ani dona wangin Moscow chuan chumi lo belet nan le Ukraine tha ti chaklo nan be pui thlak na sa hle a sipai infrastructure le supply te chu an be na sat berani Ukraine hian Russia ram chunga be pui thlak na hian van tlang hriata mo phurtu an ni thu a soingai lo tlukani a heti la hian an ram chunga be pui thlak na ranga sipai energy le transport infrastructure te chu be an ni fawa Moscow chuan Kiev chu he poi khoina thlenga hian an pu thin thungani ole Ukraine le Russia in doni zali somrukna ni a boruak muan a in azwal lam zelani Ukraine in bakmutan chan to a Wagnerin an chuasan mek la in bakmuta Russia sipai an ron lut tan ve boka Kramatorsk le Slovians chu Russia maba kani ta vung mai chuti line Ukraine hian khotlang ral thuam an chek khom meka chumi mang chuan lian tham takin Russia be le tan tum mekani Indo thlona F-16 po Ukraine tan thon ani don boruak atang chhota mekani he Indo na hian khovel hi engkonga nge hroi don takle in ngai dan te comment lama run tar lang ve te u thale vek ule